Tuna kan ngaihthlak tur hi chu naupang tan chuan ngaihthlak chi a ni chiah lo mai thei a, thawnthu tawpna hlimawm tak a ni lem lo bawk. Chhungkaw pakhat engmah lo mai atanga mi lian taka an insiam dan leh an dinhmun zawng zawng a che leh vek mai ni lo, thil mak sawifiah theih lovin an chenna in a luah chhunzawm dan te, chhiatna hlirin a um zui dan chanchin a ni. In hrang tih te hi kan awih zawng a ni emaw a ni lo emaw thil mak sawi fiah theih loh hi chu a awm chiang a, hei hi US a hmun hrang nasa an sawi a, an sawi tel ngei ngei thin. Lim chhungkaw chenna in lian tak chanchin mak tak mai a ni. Chhungkaw hausa leh lian sum an ngah avanga hming thang em em chu an tla chhe rawk rawk a. Thil mak thlengin a um zui leh chiah bawk a, rokhawmtu tur awm miah lovin an thi mang vek bawk. An chhungkaw hlawhtlinna a bul tantu ber chu Adam Limp niin kum sangkhat zariat 38 khan Germany atangin USA ah a pem a, a tirah chuan nepnawi dawr te reuh te siamin bul a tan a, chutah chuan Germany atanga formula a hriat danin amahin beer a siam thin a, chu chu a zuar tel thin. A beer siam chu a lar em em a, mi in an lo duh phian a, rei lo te ah a hlawk ta em em a, a dawr chu kharin zu dawr a siam ta zawk a, a beer siamna chu a ti lian ve zel a, amah chauhin a zuar tawh lo va, zawrh turin hmun hrang hrangah a thawn darh a, demand pawh a sang sawt viau a ni. Kum sangkhat zariat sawmnga ah Saint Louis ah beer siamna hmunpui Western Brewery tih chu a din a, mi 24 a chhawr a, an sumdawnna chu a kal tluang hle. A fapa William J. Lim chu a chhawr chhoh ve bawk a, a thiamna te chu inhlan chhawngin an pafa chuan rim takin an thawk a, thahnem an ngai thin hle bawk a. William hi mi tum ruh tak a ni a, a pa a chhun a, sumdawn dan leh beer han siam vel te pawh chu a thiam chak hle. Reilote ah amah a kal hrangin beer siamna dang te a thawhpui lawp lawp hnuah sipai ah tangin ram tan a pen chhuak leh a. Kum sangkhat zariat 61 ah Julia Feiger nen inneiin hma hun eng tak an nei a, an tan chuan lungkham tur em em a awm hran lo. Mahse, a kum leh lawkah pa ber Adam chu boralin an sum an sumdawnna chu a fapa William enkawl tur chuan a kalsan a. A pa a chhun a, sumdawn pawh a thiam viau mai a, a ngaihtuah thuiin a tum a ru em em bawk a. An sumdawnna pawh zauh zelin kum rei lo teah a lian thur thur a, Saint Louis-a beer siam lar ber leh hlawhtling ber a ni thuai a, an company hlut zawng pawh million nga aiin a tam daih a ni. Kum sangkhat zariat 78 ah pawh an beer hralh chhuah atanga an lak luh zat chu million 44 lai a ni nghe nghe a. A hma chuan an beer dah that nan hian puk boruak dam ve tak an hmang thin a. Hetia beer dah that nana an puk hman thinah pawh hian thil thleng sawi tur tam tak a awm ve a ni. Beer siam thinah a dah that nana fridge hmang thei hmasa ber a ni nghe nghe. Ram pawn thlengin a sumdawnna chu a zo va, an company pualin rel kawng te pawh an din nghe nghe. William J. Lim Brewing Company tiin a company hming a vuah a, a pa ta Western Brewery tih kha chu a hnuaia peng pakhat ang mai mai chauh a ni tawh. A sumdawnna lamah chauh ni lo an chhungkua pawh an chhang ve zel a, fa pariat lai a nei. Mipa panga leh hmeichhe pathum an ni a. Mipa te chu William Junior, Lewis, Charles, Frederick leh Edwin te an ni a, a fanu te chu Anna leh Hilda leh Lisa te an ni thung. A fate hi he thawnthu ah hian an pawimawh em em a, an hming hi hriat ve thlap a tul a ni. William pahnih an awm tak avangin pa ber hi William Senior tiin kan sawi tawh ang a, a upa ber tih takah William Junior hi an chhungkaw sumdawnna ah a tangkai em em a, a thawk rim bawk a. A pa chuan Vice President ah a dah hial a, a fapa dang Lewis chu Superintendent ah a dah bawk a. An hna hi an hnehsawhin an tlin em em a, an sumdawnna pawhin hma a sawn nasa hle. William Junior hi he thawnthu ah hian a pawimawh fal a, a seilenna chhungkuain a zir bawk a, an neiin a tlin bawk a, a tui zawng leh a nuam tih zawng pawh a hau lo khawp mai. William Junior hian sakawr intlansiak te hi nuam a ti em em a. Lehkha thiam tak a ni bawk a, Economics te, Chemistry te hi a tuina a ni a, a hmeichhe mi ve viau bawk a ni. Club a han kal a, party hi nuam a tit em em a, party te hi a huai hawt reng a, nula lamah a to bawk a, a nghei ngai lo. Nula nalh tak tak te nen an party reng mai thin a ni. Louis pawh hian a u ang thovin sakawr intlansiak a ngaina a, Saint Louis politics lamah pawh a inhmang a, a u ang em emin party erawh a uar ve lem lo. An sumdawnna ah an tluang a, kum 1992 phei chuan an inzar pharh nasa tawh hle a, an sumdawnna pawh tunlaia million zahu laia hlu a ni. William Junior nupui hmasa hi Lillian Handlin a ni a, mahse inkawp tura duan an ni chiah lo nge? Kohhran thu hla a inrem lohna avangin reilo te an inthen leh nghal a ni. William Junior hi a fa u ber ni mahse William Senior hian a fapa palina Frederick hi a duh ber a. A pa ang chiahin beer siam velah chuan tuina tak tak a nei a, chu chu a hmu tlang vek a, a hlawhtlinpui ngei a ring a, an company enkawltu tura a duh ber a ni. A hun tam zawk company-a hnathawh nan a hmang thin a, an company tihlen nan leh hmasawn nan a pa theihtawp chhuahin a pui thin bawk. Mahse, kum 1901 pakhatah kum 27 mi chauh niin Frederick chu mak takin a dam lo thut mai a. Damdawiin tha ber berah hun eng emaw chen chu a inenkawl vang vang a, a tirah chuan hma pawh a sawn viau a. Mahse, inenkawl dam zo lovin kum 1901 December thlaah a boral ta a ni. Naupang te a boralna hian an chhungkua a nghawng nasa em em a. An innghahna ber a nih avangin a pa phei chuan a tuarna zual hle. A fa a chan hmasak ber a ni bawk a, chutah a duh ber mai a la ni zui bawk nen, a tuarna lutuk chu a chhungte pawhin hrehawm an ti hial a, naupang ang maiin a tap rawng rawng thin a ni. Kum 1904 ah a thian tha ber, a duhsak leh a kawm ngeih em em, Captain Frederick chuan a kalsan ve leh a. Kum rei lo te chhunga a nuna mi pawimawh em em pahnih a chan chu tuar dan a thiam lo hle a. A engtih mah tui tawh lo va, hnathawh pawh a peih lo. A company pawh a ngaihsak tha peih tawh lo bawk a. A ngawi reng a, engmah chuan a lunglen an hnem thei lo. A company pawh a chhang hlei thei tawh lo a ni. Chutia khawhar leh lusun reng renga a hun a hman lai chuan kum 1904, February ni 13 ah chuan tuk dang ang thovin zing dar sarihah tuk chhuan ei turin a tho chhuak a. A eikhamah chuan a awm nawm loh thu sawiin pindan lamah tlu zal turin a lut nghal a. Dar kawbawr velah chuan A a 38 caliber revolver chu la chhuakin a lu ah a tin a, an awmpui nuin silai puak thawm a hriat chuan pindan lam panin chak takin a tlan a, mahse kawngka chu a lo inkalh. Chutih lai chuan lim chhungkua te chu tumah in an awm lova, an awmpui nu chu an beer siamna hmun lam panin hmanhmawh takin a tlan a, a fapa upa ber William Junior chu thil thlen dan hrilhin Kawngka chu an ti chhia a, William Senior chu a lu ah a lo inkap a, mahse a lo la thi lo. Thisen nena inchiah piah nuaiin a lo thaw chawk chawk a, damdawi thiam pawh an ko va, mahse tih theih vak a neih tawh loh avangin an thlir tawp a, a inkah atanga minute 45 hnu velah chuan a thi ta a ni. William J. Limp hi khawtlanga pa zah kai tak mai, dam thlup, mi zawng zawngin zah tak chung sia an ngainat theih ang chi hi a ni a. Pa hausa tak a ni chung hian a nun a tlawm em em a, pa inngaitlawm leh taima entawn tlak tak a ni. A thil phal a, mi chanhai zawkte tan a luang chhuak nasa a, ui pawh a hlawh a, an khawtlang tan chuan channa nasa tak a ni. A thihna hian an chhungkua pawh a nghawng a, an sumdawnna ah pawh buaina a tam phah hle. A thih atanga kum hnih hnu, kum 1906 ah a nupui Julia pawh a boral ve leh a. A nu thihna hi William Junior chuan a tuar em em a, an chhungkua chuan tlak hniam lam an pan rawk rawk mai a ni. Kum 1907 ah Lilian chuan a pasal then a tum a, he an inthenna boruak hi a lar hle nghe nghe a. An fapa kum riat mi William the Third an inchuhna boruak hi a sosang hle nghe nghe a ni. A nu zawkin naupang chu a chang a, William pawh khaw pawn lamah Mississippi lui lan theihna in a sa a, chutah chuan a cheng ta daih a. A nu leh pa thihna in lim chhungkaw chenna in lian kha office atan a hmang a, Ellie Limburg nupuiah nei lehin khaw pawnah chuan an cheng dun a, an company pawh a ngaihsak that peih tawh lo avangin a tla chhe hle tawh. A buaipui that peih tawh lo mai bakah hetih hun lai hian zu zawrh chu dan phal lo a ni tawh a. Chuvang chuan zu siam thin hovin beer siam chu an intihhmuh a, beer an siam sup sup a, an company chu an hliah khuh zel. A tawpah chuan an company siam that tum ai chuan a tawp san ta a, an chhungkaw sumdawnna a pu atanga an lo inhlanchhawn tawh chu a tawp titih ta a ni. Chhiatna hlirin a zui zel a, an company a tluk chhiat hnu lawkah an unau zinga naupang ber Lisa chu a intihlum ve leh. A thih danah pawh hian thil fel lo tam tak a awm a, an tluang lo ve hrim hrim bawk. A pa thih hnu khan Elsa hi kum sangkhat zakua sawm khan Saint Louis-a nula hausa ber a puan a ni a. A hnu lawkah Murray Jones, Brass leh Metal Company President, sumdawng hausa tak Thomas Wright pasalah a nei a. Mahse, a nupa inkar hi a tha chiah lo. Kum sangkhat zakua sawmpakua a ruk takin a chhan pawh hriat em em lovin an inthen a. Chhan mumal awm lo bawkin an innei tha leh a, mahse an inneih that atangin ni 11 chiah a liam leh hman tihah chuan Elsa chu thi a hmuh a ni a, a thin zawnah silai a kahna hnu hma hmuh a ni. Ina awm an awmpui sawi dan chuan zing dar riat leh minute 45 bawr velah a pu Mister Wright chuan a rawn koh vak a, an pindan atanga a rawn tlan chhuak lai chiah chu a va nang a. Pindan chhungah chuan a pi Lisa Wright chu a lo let reng a, chutah chuan a la thi lo va, a mit pawh a la meng. A pasal chuan amah leh amah a inkah thu a sawi a, mahse a inkah chhan tur awm ang hi tuman an ring thiam lo. A awmdanah pawh danglam a awm lo va, a langah harsatna a neih tuman an hre lo. Mak deuh mai chu police ho pawhin a thihna hi an ringhlel miah lo va, An farnu thihna chu ringhlel viau mah se, William Junior te chuan tih theih vak an nei lo. An sumdawnna tlak chhiat lai, rilru hrehawm lai laia chutia an naupang ber a thi leh chu tawrh thiam har an ti a. A pa thih dan lo pangai tawh lo sa nen, depression nasa takin William Junior chu a ti buai a. An chhungkaw sumdawnna pawh chu engmah lo mai a ni tawh nia hriain an lilam kual ta vel mai mai a. Mi lian tam tak man hu ni thin kha dollar nuai nga, singriat leh sang nga chauhin tih ral an tum a, an tlak chhiat dan chu namen lo tak a ni. Chumi hnu lawkah a hriselna a tha lo chhoh zui nghal bawk a, kum sangkhat zakua 22 December thlaah phei chuan a tha lo zual hle a, December ni 24, kum sangkhat zakua 22 ah chuan a chak lo zual a. A secretary, Henry Velcamp chu Darkuaah hna thawk turin a rawn kal a. Hetih hun lai hian an inhlui office-a a hman takah khan a awm a. A hnuah Miss Olivia Burke chu a lo thleng ve leh a. William Junior chu a hmel en reng reng pawhin a dik lo hle tih an hmuh hmaih bik lo. Pi Burke chuan hna chungchang thil zawt turin a office-ah chuan a pan a. Mahse, William chuan inhnuai lama awm Pu Norton-a zawt zawk turin a lo tir thla a. Chutia inhnuai lam a pan mek lai chuan thil puak ri a hria a. Mahse, a tirah chuan inhnuai lama hnathawk an awm reng avangin hnathawk ho thawm siam a nih a ring. Pu Norton-a a zuk biak hnu chuan William-a office lam chu a pan chho leh a. Chutah chuan thisen nena inchiah piah nuai a lo mu William chu a hmu a. A thawm hriat kha hnathawkte thawm ni lovin William-a thawm ngei a lo ni. 38 caliber revolver chuan a awmah lo inkap a, a han hmuh chuan vawi thum vel a lo la thaw. Puitu a au vat a, mahse police leh midang an lo thlen chuan a lo chat thla hman tawh. Amah inkah nana a hman hi a pa intihhlumna silai chiah chiah kha a ni bawk. A fapa William the Third a lo thleng a, a pa ruang a rawn hmuh chuan na ti takin a au chhuak a, Ka hlauh ang ngei ngeiin maw? a ti chhuak hlawl a. A pa awm danah amah a intihhlum mai a lo hlau ru thin a, a rilru hriselna a tla hniam nasa a. A pa leh a farnu thih dan zawng zawng nen a chhungte tan phei chuan a awm dan kha a ngaihthat thlak mawlh lo a ni. Tichuan a nu leh pa te an zalhna thlanah chuan zalh a ni a, an unaua la dam awm chhunte chuan an chhungkaw sumdawnna chu an tui ve lem lo va. Charles chu banking lamah a kal daih a, Edwin erawhin farm a nei a, a farm chu a enkawl a ni. William Junior thihna chu an chhungkaw sumdawnna tawp hlenna a ni dawn ta a. William the Third chuan an chhungkaw sumdawnna chu tun din leh hram a tum a, tham ral mai tur chuan a phal lo. Mahse a pa nupui a nuhrawn khan ro te a lo chuhpui ve sek a, duh angin hma pawh a la hlei thei lo. A pa te chenna in chu a nupui kutah a awm a, brewer hrang hrang a thawhpui a, Neih ang anga theihtawp a chhuah leh chang chang hnu chuan an sumdawnna chuan hma a rawn sawn chhoh leh hret hret a, mahse a chhan chhuak tak tak thei tawh lo. Sum lamah nasa takin harsatna an tawk a, barulh theih loh tam tak a inchher chhuan ut a. Chhiah lah an pe thei lo. Kum khat awr a bei leh a, a tlu chhe leh ta. William the Third pawh chu kum 42 mi chauh niin a boral ve leh a, an tluang thei meuh tawh lo a ni. Charles khan a tirah chuan an chhungkaw sumdawnna ah hna a thawk ve a, mahse a lo rei takah khan banking lamah a kal ta daih a. A kalna line ah a hlawhtling hle. Pachal lang leh hlawhtling tak niin a hun a hmang a, politics lamah pawh a inhmang a, a tluang chhoh viau a ni. Mahse, a u fapa William the Third thih hnuah Limp Mansion-ah chuan a insawn lut a, hetah chiah hian chhiatna chuan a zui ve leh ta a ni. A unaupa sawm pakhat nen an cheng dun a, a kum a lo upa zel a, a inla hrang tulh tulh a, An chhungkaw in lian takah chuan awmpui tlem a zawng leh a u fapa bak an cheng lo. Kum 1940 pakua ah kum 77 mi niin dam lohna in a tlak buak ve leh a. Tuk kha chu a in hnuaiah chhuk thlain a ui a kap hlum ringawt mai a, chumi hnuah a pindanah amah a in kap hlum ve leh a. An chhungkuaah mahni nunna la palina a ni ta. A ruang hi a awmpui pakhatin a han hmu a, zinga chaw a pekna thleng la tura a kal chu Charles-a a khum a, a lo thi hlawm reng chu a hmu a. A inkahhlumna pawh 38 caliber revolver bawk kha a ni. Mak tak maiin lehkha a lo hnutchhiah a, a lehkha hnutchhiah ah chuan Thia min lo hmu palh a nih chuan tumah dem tur zawng lo ula, Keimah min dem dawn nia tiin a lo ziak a. Thia min hmu a nih chuan tia a ziak hi thil mak ve tak a ni a. A tawpna turah hian a chiang vak lo va, thih hi a tum a ni em em lo a nih hmel viau a ni. Edwin chiah a bang ta. Edwin chuan hausakna thlang lovin nun tlawm tak a thlang a. An chhungkaw sumdawnna ah rei lo te a puih hnuah khawpui chhuahsanin thingtlangah farm a siam a. Ani hi chuan ka mamawh bak sum siam ka tum lo. Pawisa thawh chhuah teuh teuh chakna hian mihring a ti chhia tiin a sawi nghe nghe. Kum 33 mi a niin a zin kual velna ah ram nuam tak a hmu fuh a, chu ram chu leiin in nuam tak a sa a, chutah chuan a inbeng bel ta a ni. Ran a vul a, hausa bung bung lo mah se a tluang a. Amah chiah hi an chhungkaw an chhia pumpelhtu a nih hmel viau a ni. Midang aiin dam pawh a dam rei zawk a, kum sawmkaw mi niin thih dan pangngai takin a thi a ni. Lim thlah chu tikhan an mang der mai a, mahse an reh hlen lo. Chhiatna a zo va, an chhia a la tawp lo va, hlauhawmin a zui nghal. An thlah an rem a, Limp Mansion lianpui chu neitu an awm tak lovah chuan boarding house atan hman a ni a. Mahse kum 1975 khan sumdawng pakhat Richard D. Pointer chuan leiin restaurant atana siam a rilruk a ni. Mahse hun rei pawh a liam hmain amah leh a chhungte chuan he in hian dik lohna a nei tih an hre nghal a. Richard chuan a tawng hmasa ber a. Bathroom rawng a hnawih that laiin amah chiah in a ni a, midang tumah an awm ve lo. Mahse, a hnung lam atanga thlir rengtu an awm nia hriatna mak tak a nei a, a hawi kual a, engmah hmuh a nei bawk si lo. A hna a han tan leh a, a ngai ang bawkin hriatna mak tak chuan a tibuai leh thin a, hlauhna mak tak chuan a man a. A thil hnawih lai pawh hnawih zo lo chuan a haw san nal nal niin a sawi. A hnu zelah pawh thil thleng mak tak tak tawng an awm reng a, kawngka amah a rawn inhawng leh ringawt thin leh inkhar leh ringawt thin tih ang reng te, TV in on leh off ringawt thin te. Mahse, Robert chuan thil thlen thin dan chu a han zir chiang a, chu ina thlarau awm chuan an inchei that chu pui a duh nia hriatna a nei tlat a. A chhan chu hmanlai deuh style a siam tum an ni a, an hman duh hunah hian bungraw hlui la tha si a awm tih pawh an hriat miah si loh hi a lo lang leh nawlh nawlh thin a. Thlarau sual ni lovin thlarau fel he inmawina leh thatna duhtu hi a nih duh hmel viau a ni. Mahse, chutiang a nih lai chuan midang tihlau leh tihṭhaih zawnga chet pawh a nei ve tho va. Saint Louis artist chhuanvawr Claude Brechwald pawh ceiling vel cheimawi turin an ruai a. Dawhsana zangthala mu chunga ceiling rawng a hnawih that mawlh mawlh lai chuan thlir rengtu an awm tlat anga hriatna mak tak a nei a. Amah thlirtu pawh chu a awmna pindan pawn maia awm nia hriatna a nei. Mahse darthlalang var chi an vuah avangin pawn lamah chuan tunge awm a hre thei lova. A thil hriat chu haider luiin hna chu a thawk chhunzawm mawlh mawlh reng tho va. Mahse a awm nawm lohna chuan a kiansan thei chuang lo. Chulai hmun atanga chhuah hlan mawlh chu a nghak hlel a. Claude chuan helai hmuna thil thleng thin leh midang thil tawn thin vel te hi engmah a la hre ve lo va. Mahse hetia boruak mak taka tawn hnu hi chuan a thawk chhunzawm duh tawh miah lo a ni. Inhlui tam tak, chanchin mak tak tak neiah te pawh a lo thawk tawh thin a. Engmah hmuh nei miah si lovah chuan hetiang em em a chhungrila hlauhna hi khawiah mah a la tawng ngai lo tih amah ngei hian a sawi chhuak hial a ni. Richard-a fapa Dick-a chu he inah hian amahin kum eng emaw zat chhung chu a khawsa a, an chei tha pah reng bawk a, an sumdawng pah reng bawk. Ani hi chuan a chenchilh chhungin a tawng zing em em hran lova, mahse a tawn chhun hi a den ve viau a ni. Zankhat chu a ui duat em em Shadow tia koh nen chuan an mu a. An mu tui lai chu pindan kawngka ri dup dup vang chuan an harh hlul a. Tu emaw in na tak taka a rawn tlawh ri ang chiah chiah a ni. Tichuan a ui nen chuan tho chhuakin lut ru an awm leh awm loh te an en kual a. Tumah an hmu lo va, hnu hma danglam eih pawh an hmu lo va, kawngka leh tukverh zawng zawng pawh a lo inkalh tha thlap. Chu inchhungah chuan a ui nen chiah chuan an awm bawk. Kum sangkhat zakua 81 kha a ni a, zan khat pawh a hnathawk te nen chuan inkhar tumin tihfel ngai ang ang chu an tifel zung zung a. Chutia hna an thawh mawlh mawlh lai chuan piano tum ri hi an hre thut a, piano chu an hmuh phak rengah a awm a, mahse a bul hnaiah tumah an awm lo. Amahin a rawn ri ringawt tihna a nih chu. Chutah pawh chuan ngaihṭhat nan an enkual leh vek a, engmah thil fel lo hmuh an nei chuang lo. Dick chuan a hlau deuh a, rei tak chhung chu mut huna light off pawh a ngam lo char char a ni. Richard-a fanu Patty pawh an restaurant ah hian a thawk ve ṭhin a, an zu vel chingfeltu ber a ni. Nikhat chu an store room ah an zu stock tur dah luh a tum a, mahse store room chu a lo inkalh tlat mai a. Hawn tuma a rawn let leh chuan a lo inkalh leh miah lo va, mak a ti hle. Hetiang deuh hlauhawm a chhiar tham em em ni si lo, ngaihthah theih chiah si lo hi a thleng nasa em em a. Patty-in a thil tawn zinga a hlauh ber mai chu. Zankhat chu Dick leh Betty Patty te hi an unauin an thu muang a, zu in dun pah chuan an titi dun mai mai a. An unau chuan an inhawi tawn a, Betty chuan dining room lam chu a hmachhawn. Chutia an titi dun melh melh lai chuan dining room lama an bati chhit an chhem hlum vek tawh chu amahin a rawn alh leh ringawt a. Betty chu a phu zawk a. A thil hmuh chu mak ti takin a en reng ringawt. An chhungkua chauh hi hetiang thil mak leh hlauhawm tawngtu hi an ni lo va. Dika phei chuan hnathawk ngai chhawr reng a harsat phah thu a sawi nghe nghe a. Thil an han tawng a, an hlauh avangin an bang leh tawp thin a. Hnathawktu dang lak an ngaih phah fo a, an buai phah thin hle a ni. An waitress hlui Bonnie pawhin tum khat chu thil hrilhfiah harsa tak a tawng ve a, a ban phah daih nghe nghe. Zingah hma takin Bonnie chu restaurant hawng turin a kal a, a hawn tan tak tak hmain engkim a fel leh fel lo a enkual hmasa leh phawt a. Chutah chuan inhlui zawk lem chhungkua an chenna thin laia an chu ei pindanah chuan pa pakhat lo thu hi a va hmu a. A hnung zawng chauhva a hmuh avangin tunge a nih a hre lo. Mahse, thingpui dawr chu an la hawng si lo va, zing hma taka chutianga hmuh chu mak a ti hle. A pan hnai a, zing chibai te bukin coffee in tur a duh leh duh lo te a zawt a. Mahse, chu pa chuan a chhang miah lo. Khua a la eng chian chiah lo avangin light on turin Bonnie chu a inher zawk a. A inher let leh chuan chu pa chu a lo awm tawh miah lo. A thil tawn chuan a ti hlau hle a, thil pangngai lo a ni tih hriain Bonnie chu hna atangin a bang nghal nal nal a. Hna dang a thawk daih a ni. Jawar rit tak mahni a rawn inhawng leh ringawt thin te, mak taka thli rawn thaw leh huk thin te pawh an tawng fo va. Kum eng emaw zat chhung chu thil mak tak tak hrilhfiah hleih theih loh hi sawi sen lo a thleng a ni. Tam tak chuan he inhmingchhiatna hi William Junior vanga thleng a nih an ring a. An sawi dan chuan William Junior kha hmeichhe mi tak a ni a, sawn pawh a lo thlak ve zuk a. He a sawn fa hi Down syndrome a ni a. A sawn a kara Down syndrome a lo nih ve zel avang chuan zahpuiin Attic-ah tuma hmuh lo tur leh pawn chhuak lo turin a kalh khum tlat thin niin an sawi a. An inkalpeltute chuan Inchung attic tukverh atanga mipa pakhat rawn dak chhuak an hmuh thin thu an sawi a. Helai hmunah hian a dam chhung hun a hmang ral a, khawhar takin a boral ta a nih an ring a. Thenkhat chuan attic tukverh atanga rawn dak an la hmu fo thin thu an sawi thin a ni. He ngaihdan a darh hnu hian thenkhat chuan naupang infiamna, toys, attic ah hian an hnutchhiah thin a, an toys te chu a lo insawn thin. Richard-a te chhungkuain an chhuahsan hnuah pawh he hmuna cheng apiang hian tawn an nei ziah a, a hnua cheng pakhat pawhin a thil tawn hlauhawm zet chu a sawi chhuak a. Zan khat chu amah chiah hian inah a awm a, a mut hma chuan a inbual fai a, a inbual zo step-a chhuk a tum lai tak chuan a hmaah pa pakhat hi a rawn lang thut a, a inchei dan pawh a zahawm hle nghe nghe. Suit man to hmel tak dak nalh thlarh mai hi a ha a, chu pa chuan che sawn miah lo hian a rawn en reng niin a sawi a. A hnuah lem chhungkaw thlalak a en a, a mi hmuh chu lem chhungkua a mi Charles Lamb a nih thu a sawi. Hmun dangah che sawn chuang lovin an in en reng lai chuan a bo daih mai a ni. A thil hmuh chu a hlau em em a, hmanhmawh takin a tlan chhuak nal nal a ni. Hei lo pawh hi he ina thil thleng mak tak tak chanchin hi hriat tur a tam em em a, mahse tun atan chuan kha zawng kha kan ti rih phawt ang a. In lo ngaihthlak avangin ka lawm em em a, ka video te i ngainat zawng a nih chuan khawngaih takin he channel hi min lo subscribe sak vel a, tichuan video lo chhuak leh zel tur te pawh min lo ngaihchan sak zel dawn nia.